Hmun hrang hrang atanga INP Mizo Channel thlirtute in zain chibai kan buk a che u. February ni 25 zirtawp ni a ni a, tun tum pawh Myanmar ram chanchin langsar zual kan han ti chhuak leh a, comment lam atangin tunlai Ukraine leh Russia inkar te pawh hi rawn ti ve thin ula tiin awm a, nia kan theih tawk tawk a tih kan tum zel a, a kar lakah kan update ve fo a nia tih kha kan han sawi hmasa a. Kan sawi fo ang khan Myanmar lam hi kan unaute tam tak chenna a nih avangin pelh lova han tihchhuah zel kan tum a, a karah news dangte pawh kan tichhuak zel dawn nia. Media lam atanga kan hmuh dan chuan nimin khan Myanmar ram chhung hmun hrang hrangah Terrorist Council sipai 20 chuang an thi tih a ni a, hetah hian Karenni lama indona hmun thenkhat a mi la hriat chian loh a awm bawk a ni. Tin, media lamin report an dawn kim loh hmun danga mi pawh hi a awm nualin a rinawm bawk. Chin State hmar lam Falam leh Kalemeu inkar thil thleng niminah kan puan tak kha vawiin lamah CNO lamin thil awmzia chiang zawka an sawi kan hmu a. An sawi dan chuan nimin khan Falam lama kal chho Terrorist Council sipai motor an lo beihnaah Terrorist Council sipai 10 vel an thi niin an sawi. Nimin February ni 24 khan Falam lamah ration phurin sipai motor 30 lai mai an kal a, chung ho chu hmana an lo beih thinna Thinsu Camp an tih mai khawbul lawkah CNDF ten lo beiin terrorist sipai 10 vel an kap hlum tih an sawi a, anni CNDF lam thi leh hliam tuar an awm lo niin an sawi bawk. Falamah hian Khalaiah 268na sipai te an awm a, Khalaiah tih te, Khamaiah tih te hi an sipai battalion sawina mai niin a lang a, nakinah kan hman remchan hunah chiang deuhin sawi kan tum leh dawn nia. He Falama Khalaiah 268na sipai te ei in tur chu hmanni February ni 10 pawh khan sipai motor 23 hmangin ration phurh sak an ni tawh a, chung sipai motor ration phur kir leh te pawh chu CNDF te hian an lo bei tawh bawk a, sipai thi an awm nual tawh bawk a ni. Hmanni lama Sipai Council lam meeting naah Sipai Council in Chin State Chief Minister atana a ruat Ngun San Aung pawhin PDF te vona a dawn thu sawiin a thusawi erawh Min Aung Hlaina hian a uk sak vak ta lo nia a lan thu Myanmar Now chuan Sipai Council rorel thuruk thenkhat phek 53 zeta chhah a nei atanga a hriat thu a sawi a. Ngun San Aung chuan PDF ten vawin sniper hmanga kah an vo tih a sawi a, chu bakah a hna ban sana Mizoram lama bibo zawk mai turin an hrilh niin a sawi bawk. Mizoram leh Myanmar inrina Rih Trade Centre atanga hla vak lo mel hnih emaw velah CDF lam hian bungrua an lo check ve thin a, tax te pawh an lo lak ve fo thu te pawh Ngun San Aung chuan sawiin hei hi Sipai Council tan hmingchhiatna a ni a ti bawk a. Tin, Chin State awm dan tlangpui sawiin mihring nuaih nga emaw vel zinga mi tam zawk awmna thingtlang khaw lamah hi chuan CDF ten boruak an thunun hneh hle a, an state chhunga doctor 99 zet pawh an CDM vek tih sawiin CDF ten kawngpui pawh an thunun avangin thlawhna helicopter emaw tal hmanga veiva a tul thu a sawi bawk. Min Aung Hlaina chuan an meeting khar nan rei tawk tak thu a sawi na a, Chin State Chief Minister Ngun San Aung a thu hi engmah a sawi lang lem chuang ta lo niin Myanmar Now chuan a sawi bawk a. An meeting zawh a state leh region tin te tih tur a sawi na ah pawh Pu Ngun San Aung a thusawi nena inhnamhnawih engmah a sawi chuang lo bawk. Zokhaw thar kai lama ramri sumdawnna hi India leh Myanmar ramri insumdawn tawnna a lian ber dawttu a nia. 2021 October thla atang khan an khar tawh a ni a, helai vel hi CDF lamin an thunun a, sipai lamin hmalak an tum chuan kan inkap mai ang tiin CNDF lama thusawitu pakhat chuan a sawi a ni. February ni 25 vawiin chhun khan Thantlang khawpuia Police veng an tih chuan hnuai lam a kang leh niin Hakha lam media te chuan an sawi leh a, a kang ngun ta hle mai. Chanchin kan lak khawm lai kha chuan in sarih aia tlem lo a kang ral tawh niin an sawi. Sakain Region, Suibu Township-a Nama Sayid khuaah February ni 25, tukin dar nga vel atang khan Terrorist Council sipaite an lut leh a, khua an suasam hnuin Zing dar ruk vel khan an hal zui nghal nia sawi a ni. Pdf te nen inhmachhawnin khua an hal a, pdf lam pawh mi 15 lai mai an borel leh ta nia sawi a ni. A pawi khawp mai. Hnamah Sayid khua hi a khaw pumin an hal kang vek deuh thaw niin an sawi a. Ralthuam liana an kah avangin pdf te bakah civil mi thi an awm bawk niin report petu chuan a sawi a. Chanchin kan hriat lai kha chuan ruang an zawn belh mek a ni. Tin, Nama Sayid khua bakah an thenawm khua Ziphiu kung leh Meuhla khaw lamah pawh an che rawng zel a, heng khaw thuma mite hi an raltlan zo leh ta vek nia sawi a ni bawk. Sakain Region Tase Township huam chhunga Kankale khuaah hmanni February ni 21 khan bike nena vei vak pakhat Kusumu an tih chu Terrorist Council sipaite nen an insu thawi deuh thuak nia sawi niin sipaite chuan kut hnung khirin an hruai hrang nghal a, chu pa chu an sawi sak hrep hnuin an that a, a ruang chu hriatthiam mai theih loh turin an lo phum zui bawk a, a bike pawh an hal sak nghal bawk. February ni 24 nimin khan a ruang an hmu leh ta chauh niin vawiin khan an sawi a, a rapthlak thei khawp mai. Tin, terrorist ho chuan Tapi Yin, Khayan Chian, Letse, Yi Sin Kung, Mi Khuh khua leh Letri khua te pawh fangin bike 16 lai an hal chhiat sak a, in thenkhat an rawk leh bawk. Tin, Suibu Township-a Ngapi U khuaah pawh February ni 24 nimin chawhnu lam khan Terrorist Council lamin in an hal a, in 40 chuang a kang ral leh vek nia sawi niin kum 25 mi tlangval pakhat a boral niin pdf lam chuan an sawi. An khaw thenawm Guipin kung khuaah Pyusawṭi hotu lam deuh U Mint Tan leh La Yawng an tihte Thah an nih hnuin terrorist lam hian ralthuam lenin an kap ta vak vak mai a, Ngapi U khua pawh hi an kap kang a ni ber. Tichuan nizan dar kua vel khan khaw chhungah lutin sipai hlauva tlan an kap a, bike chuang lai tlangval pakhat chu an kap hlum ta a ni. Kalemiu Township huam chhunga Tanphu Refugee Camp pawh pdf camp a ni tiin terrorist te chuan nimin khan ralthuam lenin an kap nia sawi a ni bawk a, vawi sawm chuang an kap niin an sawi. Hei hi sipai lam chuan depdet chhuah lehin Tanphu lama pdf te awmna pawh kan laksak ta an ti leh ve thung. Sakain Region Tase Township chhawng sung khuaah pawh February ni 25, vawiin chawhma dar 11 leh minute 45 khan Terrorist Council sipaite chu silai kap chungin an lut leh a, Kuniwin an tih kum 47 mi chu kap fuhin an hal hlum zui nia sawi a ni. A ruang chu sipai ho kal liam leh hnu vawiin tlai dar li vel khan an phum zui nia sawi a ni a, terrorist te chuan inthum an hal bawk. Kan sawi thin ang khan Sakain region hi a zau tha bawk a, pdf an chak hle kan tih lai hian sipai lam tang hmana kan sawi thin P2 seat kan tih ang chi pawh kha an thahnem ve hle tho mai a. An region chhungah hian hetianga pawl indin sipai council lam tanpui thin hi Tunah hian pawl 80 deuh thaw an awm ve niin Myanmar Now chuan sipai thuruk a hriat a sawinaah khan a sawi lang bawk a. Pawl khatah hian member engzat nge awm ang tih chu kan hre lo na a, sipai lam tang hi tawk fang hi chu an awm ve bawk a nih hi. Nimin khan Sian State lamah Myanmar beer motor lian phur khat an tih riral thu kha kan sawi a, A khat tawkin hetiang hi sawi tur a awm zel. February ni 24 nimin pawh khan Rangoon lamah pawh Myanmar beer leh sipai lam thil zawrhna chi dawr 15 zet chu Yangon Underground Guerrilla pawl ten an bei a, sipai lam thil siam reng reng zuar tawh lo turin thu an chah bawk a. Thupek an awih that duh loh chuan sipai an thawhpui anga ngaih tur niin na takin an bei tawh ang tih an sawi bawk. Dawei khawpuiah chuan nikum lama an man tak thalai mi pakua te chu kumkua theuh tang turin nimin khan an chung thu an rel fel ta niin vawiin khan an sawi. Nikum 2021 May thla khan heng zirlai mi pakua te hi man ni tawhin kum chanve aia tam an hren hnuah ti hian an chungchang an rel ta a, hna hram thawk chungin kumkaw chhung tang rawh se an ti a. Chu chu tun hmaah ye phet tia kan sawi tawh inhremna hrehawm tak ang chi kha a ni. An chung thuan rel sak tak te hi mipa panga leh hmeichhia pali an ni a, university zirlai te an ni hlawm. Sipai Council lamin tha an thawh belh zel avangin Nanme khung khawpui pawh KNPP lamin an chhuahsan ta phawt mai le. Karenni khawpuite zinga pakhat Nanme khung khawpui chu sipai lamin an nawr nasa a, ralthuam an inthlauh si avangin PDF lam chuan nimin February ni 24 tlai khan an tawlh kir san ta phawt niin KNPP lam chuan an sawi a, a pawi ngawt mai. Tha thar la turin an retreat ah ngai ila i tawngtaipui theuh teng u. Sipai Council lam chuan KNPP leh PDF te awmna Wari Supa Line, Nanme Khung, Phaya Kung, Phaya Phiu tih vel te chu thunun thei tawh niin nimin khan an insawi a ni. Shan State nena an inrina Mubia khawpui lam atanga indona kal zel kha nimin khan Nanme Khungah hian an inhmachhawn leh a, sipai lam hian thlawhna leh ralthuam lian an chelek nasat avangin PDF lam hi an tawlh kir ta phawt a ni ber mai a. Indona avang hian ral tlan 30 chuang he lamah hian an awm mek a ni. Nimin khan Nanme khungah hian terrorist lamin thlawhna an kah avangin chenna in 17 a chhia a. KNDF sipai pakhat boralin civil mi pakhatin a keah hliam a tuar bawk a, a ke pahnihin a ruh a tliak ve ve niin an sawi. Awle khati zawng kha tun tum atana Myanmar ram chhung chanchin langsar zual kan han tihchhuah theih chu a ni phawt ta. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in za chungah kan lawm e.